Silaimu ngaihawm James Dokhuma Aizol chinga venga zai khuma pa thang chuanga mizo union paru zet mai papa te zinga ano pangber chu zai ki ma ni a tu khat chu tuk thon ai kham hian zai ki ma hnen apa chuan mama ram hnoilama kalve te zong kabeng thria ta hian sui reng reng to su anni emne faute hi zong an thil ti hi adik lozi an lein thria che hun a thleng don khope chuti huna chuan kan ram boi ma hi an langai wangwang don ti ka hmutlang vek mai dik takin ti hian mizo union zara du sakna dongin in le lo ben bel na thila le iu te hna chungchanga po kan hotu de du sakna dongin mi angsa angin kan khosak ve thei pha kan hotu te tluka ram ngai tu le fing hi mizo zinga tu ma a omla anum heklo independent te zong an hu chei hleilonge theini se zong kan hu tu te hian laldenga bai ma mana an bai dei tawng kan chung ko zinga ko soifo alom mizo union chuatir laya mi then khatin Burma zom te independent te an soilai khan tuna kan mizo union ho tu te hian an rotin tuna independence wal buang bar ngai lovin kan hmudai tawng chu nima sela kan ram din hun anin independent thaidin huna kan ding lo chau po ni lovin India sarkarin aphal don lo ti an hria an bei du lo lek zo kalom ram hnoilama tlan baute zong soive reng su I tlan bau zongin katan kan hautu te po an za om lutukang nanga lawa adika dokhre lawa chutia pong liam ve ngot chu karem ti ozong lo zanina kan chung ko thil danga ka som mizo union councillor pakhat alo leng dona athu soingun takin lo ngai thlang che atia zai ki machuan hau mei mizo union ho nam ngai tu phak lo lal chau du hau tu thu soi ka ngai thlapei lo atia apa chuan iwa han a tak em mizo union tlukan nam ngai tu tunge om nam an hmangai awangin sai lo lalan ban to kumkha le chen namchom rabbetal shrot khum tu ber an ban to aliama mizo namtan thildang enge tul om to district council ni second nam ne na in moi tok tak kan dil loin min pele ngala kan ho tu te tluka fing le nam hmangai tu dang ma anum lo hian mizo union vengila atok chau tu na po independent ka suale sate eke bale antia mizo namta na chiat na chau lo chu engma puak chu an nei hlek longe ati tan na zanri ai kham chuan ngoi renga mutsan dei atum line mizo union councillor pa chu alo luta zai ki ma pa chuan mama lo hote kan hotu te thu soi hingun takin ngai thlaro nang aya politics triale nam hmangai tu thu soi hi hriala ram ti boi tu te chu eng ang mi nge an ni ti I hramayang atia chu mizo union ho tu pa chuan eng ti ziange ni ta ram hnoilama zuan lu aril ruk ve dewelo ti na zota ani chuan ni emole kinin kan oi der silawa man ni po khan chu tu mai nen siam ru kan mana tlema achuk man lo chau alom nangin kan tun lai politics kal mang soila avar ve de ma na atia councillor pa chuan among an thlak hlom te zong ani hi kan lal deng awanga tur lo kan tur ta hi zong that 5 year mai sati rum ol thin independent te zong khoya le kan hudon si lawa tlei rol a ruala fui pora ti lo tur a soi muwa mama local te kan hril chau teng che ati lai chuna pa po chuan ni hetain ron thute ipu hian til kal mangin ki ma hreveka athu soi chungun takin lo ngai thlang che atia hre mel taka an kianga a thutnu chuan councillor pa chuan mizo union hroi tu te tluka kan namta na hroi tu rin tlak le nam hmangai tu anom lawa ipa in ram hnoilama chhuave iril ruk nia min hril awangin I hma ngain kan hrilang chia ngun dakin ingei tu zui don nia kan ram independent hi tu man a thalo kan tilo nima sela a theina kong kan hmulo ani theini se chuan mana in pian ve ma dai atang to in kan ho tu ten an lo bai anga tuna phei chuan kan hmudai tawng chu ma se kan ram hroi tu ten a theilo zia chiang taka an hriat awangin an tum boi du ting lo ani mai ani kan ram atangin thil siam le thar chu engma kan nei lo
chi tak ngil po ar puis alna tham po kan siam theilawa poisa ni se India poisa ba kan nei lovin independent te reng po ni ila kan siam thiam ve don box silo tuna hian silai ne na hanin ti ko boivel icha kani chuan thuru kan hrilang che I hria tangin kan mi poimo le solna nei lo engi mozatin MNF kut an tour tot nia kan hria ta wangin Mizo Union State sipai kan din dona sarkar lampoin silai thamin pe theidon ni omin kan beisaya chu state sipaya chun dutla Mizo tan tak tak idau theizok don tina ani India sipai thazar hnoi atangin ram hnuai mi misual tlan bo ho chu idau kan du sakzok chi ani MNF volunteer kalte zong asoi po soiri tla kani lo hiti ang shoi sual om Mizo Union an huat shim shim awanga rel bo namti che tu le Mizo melma in CMZ nga te zong kal reng reng su ipa ni se kan ram ta na tangka e me ma kan ho tu te fakpo akayin du pu an du saka nangitlan bo ve chuan ipa mingpo iti chelu tukin ipa pu in India sipai le kan ho tu terin po akai nang engti kong ma hlotling hlei lo tur a inti boi du reng reng su ithi ve re re wange ati a chu Mizo Union Councilor thu soi chuan zaiki ma chu chete ma in a hne chuang lo ma se nial ngei na hriat lo awang le nial dan a thiam lo awang le athu soya chuan khovel politics kal mang shelo thu soi nia a hriat la tawangin ngoi ringin awoi lo em ringota aril ruwa chuan Mizo Union kal dan chu Mizo nam thatna shami lo an ma ni chana an ma chau ngai tua politics khel nakin hun local zel turata na Mizo nam chomtlak lo buai pui ni mai na mu ani chuti tak chuan apa le Mizo Union Councilor me po chuan thu chu fa ma se zaiki ma chuan ram hnoilama kalve atumruk na chu chete ma in azuk chuang ai lo nikhat chu Mizo High School tuna government Mizo Higher Secondary School a akal puithin a thian pa pakhat union ru ve bok papa rin moya nen thingpui dora thingpui an induna chuti lai chuan aizol chu India sipai le police veiwa kin kholai an khat anirngota zanlama ni se thennomina chuan kai ngam po nilovin an curfew nget burmaya ni tin mai hian Assam Rifle lamwal bulkong peng thuma chuan MNF an man langsar deuh deuh ming chu an tar chuak chamchi mai boka thingtlang le zo kholam hla atanga an miman antire thayani ti hria tak tak mel khongai thlak tak tak chu motor liana sipai venin an phurvu vu reng mai boxi kotler tin maya la chuan sipai zan duty te chu kok tu huai sar tak tak kai hruin in zan re po om lovin an thum khut khut reng mai boka police thana le Assam Rifle lung in lian hnung lam zol chaka anin te sakala ni se an miman ngai sa thom le te vong vong ri chu kong puya tang point a hria thai hiala thingtlang lama mikhol local piang tela chu kot chua pui deuh dewa uluk taka endikin sipain man tur zongin mitan lo len reng boka MNF ni ve lo zo khulama Mizo Union ru zual te po aizol lama khusak hlen tumin an pem lut zut zut reng bok nen chung borok rit tak kara chuan zaiki machu aruk taka thil tumru tak nain aizol kholai chu nuam ti to lo takin ala thual vel ria a thian pa rin moya nen thingpui anin zo chu an chuak duna rin moya chuan kima mana kan thu soidun kha nang engtin nge ingai tak ke chu aizola heti omtlo reng hi katui to lo ka thian te zong zong ram tan an chuak zo to a kan chungte an Mizo Union awanga ma ani ngai dan po ni ve chung si lawa heti omngot reng mai chu ka zak hlu hlo atia zaiki machuan keipo chu ka ngai dan ala ni tho man zana ala chuan Mizo Union ho tu pakhat kapan lenga asoma ram hnoilama kala tul lo zele a thla ka ti thu min thril shepa Mizo Union ho hi an a le lutuka kapa line a chil tlat mai le ngal tunlaya la Mizo Union tlut reng mai chu kaya ngai dana ni to silo ani le nangin engtin nge iril ru inai ti ina zot leta rin moya chuan keipo ril ru dang chu kala pu chuang lo ma se katlan bove lawin ka chungten silonga le khazir le turin mintir antum don ni in ka hria chumi hma nge ya tlan chu chu ka du ani ma se engtin nge katlan chu anga khoi mun lam nge ka panang ti ka hre thei box si lo hi alom ka mang an atia
zai ki ma chuan chulam chu har satura kangai lova chu thei phot mai hi anna masa ani aizol ber kan chu san to chuan zam tur kan hre me mang e takana mison venga son kha polriat kan ni laya ithlang tlar ma sabera thuthin zorin pui u kha chuak ve a zorin nen mani khan kanin muwa zorin ni chuan chuak ve du mela min hriat wange ka hrelo a u cha po ani mai thai ram hnuai lam chuak du anom chuan lungleng lama local se min humayang tia a hril thu min hrila ho zorin chu iwa mu ang miang ti na soma ti chuan zai ki malerin moya chu zorin muturin mison veng lama an kalta a zorin chu alawin sumeka anni pahnia mel mu vele apuan suklai chu da in sitting room a an thutlanga zai ki machuan zorin engtin nge ni don ti in thudang po soi masalawin an zot phong maya zorin ni po chuan thithim ngalin ka uma mahmuruturin nimin khan pabuanga venga kanu avakala indu phot chuan kalngalula in mu thai mai karing ani le chuak taula engtika chunge in tumang in kaldona minron tlole nge yang chewo nimin chuan mama thil tur le sa pakhat kanuna ken thai hila thon ngal cheu ka duang atia ti chuan reileng lawin an chuak le tamaya chuti an len hlan fashion po chuan zai ki machung tu chu an lo mang ang manin atlan bauta emon tia anaw zai rem moi po an len thin na lama zong turin an lo tir man to a zai ki mate thian dun chu an chung te hriat ho lovin anin siam rumial mela atuk thuan ai kham chuan an thom hnuken tur tlem arukin an chebrela zai ki machuan anin lo te hnen atangin in lo man zani ala a an thian dunin mison venglama an kal tawangwanga zorin nu le papo an hua an fapatana an lei ke korle kor an thon hnu chuan kulikon ko chuapo paltlangam lovin veng hnuai lam atangin ram hnuaya mel thuma chu a chho le tumin an liam tawangwanga pabuanga veng chu chanutlang hera an luta an mel an lo muin pabuanga venga chengte chuan an thil tum chu an lo hre thiam ngal maya chuan zai ki male a thian pa rin moya chu ram hnuai mi india melma duduwa tha thiang mizo union ngaya misual hruisual politics zom tu te an lo ni veta ani zorini u captain hing thang sang a chuan khopui duty turada ani awangin an huphota ani chuan zai ki mate chu an thian dunin mizo army battalion omna hnaiber cho battalion omna troi tlang lama atir ngal tawangwanga ma se kaldan him an hriat lo awangin samtlang khochete tlangwal pahnin kelsi thlengin an hruaya kelsi kho volunteerin zobok thlengin an hruaile a zobok tualchung volunteer chuan cho battalion headquarters lam an pan puile a zai ki mate thian dun chu lekha koihni khatri an ni awangin rin moya chu battalion sergeant clarka anda ngala zai ki ma po chu platoon sergeant anda ngal boka ti chuan an chak ngoi ramtan na thi huama do tu namsipai mizoram ta na zalen na fam kim chau lo thil dang engma lungoi na nei lo mnf sipai mizo army antia chuan mi poimo an nita battalion khata thok dun ma se an tho ain an lo awangin zai ki machu raltong tura ma hruai zinga telin atule mema a platoon nomna section khat chu command formin india sipai ma chon turin mong po hung man lowin azin kual renga meite khuwa army headquarters an nga hnu phei chuan an battalion area ani awangin atul le zuala chuti laya an platoon commander chu tlangwal zaidam le nun nem tak huai senzat le taksa hleitling zet zot mel thate chiam asoi tur ni silo mel ngai no be takhi ani a zai ki mangai nat zong mi tak ani a ani lain zai ki machu angai na in akom du ber ani a chung hun lai chuan india sipain mizoram hi anla tuam chuak lawin khotin anla tlo chuak muman lawa khotam tak phei chu buai ma a annom dan pa ngai angkha ani maya mizo army chukle chawin an paltame ti mai lo chu engma hlom dang po ala omri lo huna local zela india sipai te puin ram an chil chuak zau deuh dewa meite khu a mizo army headquarters
an hung ti an hriat phei chuan kap dar turin sipai an tira chung India sipai le mizo sipai te chu troi zo da ya anin kap nge a meite khuwa po an lu chuakin an hal dar veka chu awang chuan cho battalion po mun him lama anin sun chuak ria zaiki male an platoon commander phei chu battalion headquarters lama an mammo zui le ta ka wangin an platoon chu midang hotirin an pahnih chu headquarters a an nom ta a